Chhim thlipui thlirtu leh subscriber zawng zawng te chibai ka buk a che u. Vawiin hi June ni kua ni nga ni a ni a, Lawngtlai District thu thar awm te kan thlir ho dawn a ni. Chhim thlipui duhsak taka min lo thlir sak thin tu te leh subscriber zawng zawng te lo dam zel ula thu thar tha tak tak te nen hun kan hmang ho zel dawn nia. Awle Lawngtlai DC Pu Amol Srivastava chuan foreign bike chungchanga hriattirna hetiang hian a ti chhuak a. Tunlai hian Lawngtlai District hmun hrang hrangah raltlan leh tualchhung mite Sorkarin a phal loh foreign bike hmangin an vei vak nasa tih hriat a ni a. Sorkar phal loh foreign bike hmanga chak taka tlan thin ten dan an bawhchhiat bakah anmahni leh kawnga kal te nunna an ti derthawng a ni. Chuvangin Lawngtlai District mipuite sorkar phal loh foreign bike hmang lo turin kan inhriat tir a. Thupek zawm lo te chu Motors Vehicle Act 1988 tlawhchhanin Police leh Transport Department staff ten an chungah hremna an lek kawh ang tiin Lawngtlai DC chuan hriattirna a ti chhuak a ni. Hemi ina a kawh bera chu tunhnaiah raltlan ten an bike 125 an tih tam tak an rawn luhpui a Mizoramah. Hei hi foreign bike a nih angin khawlaiah te an vei vah a bike hman hi khap a nih avangin he thu hi DC hian a ti chhuak a ni. Vawiin khan Lawngtlai Additional Deputy Commissioner Pu James Miahlung hovin a office chamber ah Lawngtlai District chhunga naupangte himna chungchang leh Covid-19 vanga naupang harsatna tawkte chhawmdawlna chungchang sawi ho a ni a. He hunah hian District Child Protection Unit, ICDS, District Programme Office leh BDO aiawh te bakah District Administration Official te leh DIPRO te an tel a. Lawngtlai District chhunga naupang himna atana hmalakna dinhmun thlir ho niin hmachhawp hrang hrang te sawi ho a ni. He hunah hian October 2021 a District Child Protection Committee thutkhawm thudah bawhzui dan thlir ho a ni a. District Child Protection Unit lamin District chhung hmun hrang hrangah school leh kohhran programme ah te naupang himna chungchang zirtirna an kalpui thin tih thu te, District chhung zirna in tinah a bika naupangte himna kawng ngaihtuahtu Nodal Officers ruat vek tawh a nih thu leh school hrang hrangah naupangten an rilrua an thil vei ziaka an thlak theihna tur bawm Happy and Sad Box hun hun a nih thu te, Lawngtlai khawpui chhunga naupang enkawlna hmun Child Care Institute te mamawh zir chiang tur District Child Protection Committee hminga tlawhchhuah an nih thu te, CCI te mamawh hrang hrang pawh a tul anga bawhzui a nih thu te ngaihthlak a ni. Vawiina thutkhawmah hian Supreme Court in SMWP number tarlan a ni a. Hmangtea Covid 19 vanga nu emaw pa emaw an pahnih emaw a chan naupangte chhawmdawlna tur chungchang leh hemi leh harsatna dang vanga naupang zirna chawlhsan ten Zirna an chhunzawm leh theihna tur chungchangah hma la tura State leh Union Territory te a tih angin Lawngtlai District dinhmun thlir ho niin hma lak chhunzawm zel dan tur rel a ni bawk a. Lawngtlai District chhungah Covid 19 avanga nu emaw pa emaw chan naupang paruk awmin kum thum atanga kum 17 inkar an ni a, an zinga chhawmdawl ngai naupang pahnih chu Integrated Child Protection Scheme ICPS atangin chhawmdawlna, sponsorship, ngaihtuah sak an ni a, January 2022 atang khan thlatin cheng 2000 an dawng a ni. Kum 2019 April thla atanga kum 2021 October ni 27 thleng khan Lawngtlai District chhungah naupang laka mipat hmeichhiatna lam hawia pawikhawihna POCSO case 30 awmin October ni 27 2021 atanga June ni kua 2022 thleng POCSO case paruk ziah luh belh a ni bawk. Zau zawk leh mipui huamkim zawka inzirtirna kalpui chhunzawm zel ni se tih niin social media hmangin uar zawkin mipui zirtirna thehdarh ni se tiin an rel bawk a ni. Vawiin khan Chief Medical Office Lawngtlai huaihawtin Village Health Sanitation and Nutrition Committee te pual training neih a ni a. LADC Conference Hall-a he training buatsaihah hian Lawngtlai Main Centre leh Bungtlang South Primary Health Centre hnuaia VC hmeichhia te leh Health Sanitation and Nutrition Committee te an kal khawm a ni. He committee in a tum ber chu khawtlangin faina leh hriselna kawnga hma a sawn theihna tura thawh niin VC hmeichhia chairman na hnuaiah Village Level Committee din tur a nih angin he committee ten hma an lakna tur te zir ho a ni bawk. He training ah hian Pu KL Rinliana, District Account Manager, Pi Blondie H Laldinpuii, District ASHA Coordinator leh Pi Rinsangpuii Pachuau, Executive Assistant te chuan kalkhawm te hnenah zirtirna an pe a ni. Village Health Sanitation and Nutrition Committee, NHSNC, hi National Rural Health Mission hnuaia din niin khawchhung faina leh hriselna kawnga hmalakna reng rengah a neitu mipuite nasa zawka an tel vena tura hmalakna pawimawh ber te zing ami a ni. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Vawiin khan Chanmar Inpui Lawngtlaiah mnf District Headquarters Lawngtlai buatsaihin Political Training neih a ni a, hei hi kum 1986 hnu lamah Lawngtlaia mnf Political Training neih lehna hmasa ber niin Resource Person Pu Lalthlengliana, mnf Vice President chuan mnf chu Mizo Nationalism a chiang chuta innghat tlat te chu kan ni a, chuta tanga kan kal pen vaih chuan kan hnam a ral ang, tiin he hunah hian a sawi. Mnf party dinchhan leh a thil tum kan hre chiang tur a ni, tiin Pu Laldenga leh a hoten October ni 22, 1966 a din thu a sawi a. Nationalism chu mahni hnama chiang, hnam rilru pu, hnam dang rahbehna hnuaia awm duh lo, mahnia ro inrel leh mahni kea dinchhuah duhna rilru pu te an ni. India awpbehna ata zalenna famkim kan nei thei nan March ni khat 1966 ah khan Independence a puang a, kum 20 chhung India sorkar kan do a, hetiang political party hi Mizoramah a la awm lo, mnf atang lo chuan an awm leh tawh ngai lovang, tiin Pu Lalthlengliana chuan a sawi bawk. India sorkar leh mnf indo avanga Zoramin harsatna a tawh avangin political party leh ngo an rawn au chhuak a, Kohhran aiawh pasarih te London-ah kalin Pu Laldenga chu India sorkar be turin an ngen a. An ngenna avangin January 1976-ah Pu Denga a lo haw a, Union Home Secretary SL Khurana leh Pu Denga ten ni 18 thla hnih 1976-ah khan inhriatthiamna thuthlung an ziak a, ni sarih thla sarih 1976-ah Mizoram biak in tinah lawmthusawi tawngtai rualna neih a nih thu a sawi a. June ni 30 1986-ah inremna thuthlung ziah fel a ni a. India Constitution pawh Mizoram tan bik tih danglam a ngai ta hial. Remna awm hnuah mnf chu party thiang a lo ni ta tiin Pu Denga'n heta tang hian economy dinhmun kan sawi sang anga politics ah full stop a awm lo. Kan kal zel dan tur kan la ngaihtuah ang a tih angin Pathian leh kan ram tan kan la kal zel a, kan hnamin zalenna a sual avangin hnam martar tam tak an awm phah a ti a. Tunah hian a takin zalenna hi sual tawh lo mah ila kan thinlung duh ber chu zalenna famkim a la ni reng a ti bawk. Mnf danglamna sawiin Pu Lalthlengliana chuan ram tana tha tura sorkar hmasa hmalakna kan hlamchhiah ngai lo. Congress in thu chauha an puan district panga chu kum 1998 ah mnf sorkarin a function tir a, kum 2008 a district thar pathum kan pek Hnahthial Saitual leh Khawzawl te chu Congress kum sawm sorkar tihpuitlin duh loh pawh tun sorkar hian thlariat chhungin kan tipuitling vek a ti. Hripui, ramri buai, lirnghing, raltlan leh ranpul hri karah Pu Zoramthanga sorkar hian Congress kum sawm thawh ai khan a thawk tam zawk. Kan Chief Minister anga thil ti thei leh taima hi hmun dangah an awm ka ring lo. Union Budget-ah Bambuling Road chengvei bel chhe za leh Aizawl Bypass Road chengvei bel chhe zanga pek kan ni a. Central Budget atanga District Central Budget atanga direct-a sum hmuh hi tun hma a la awm ngai lo a vawi khatna a ni, a ti. Resource person chuan eptute chungchang sawiin zpm nihna mipuiin kan hre chiang tawh. Mla inthlan kha an len lai ber a ni. Tunah chuan an hruaitute inkar a thi a, bel keh phuar khawm. Tui pai thei lo ang an ni. Ram veina thinlung pu lo party lian huat vanga ding an ni a, mi pali panga velin social media an vil a, an bengchheng hle. Bur ruak khawn rik ang chauh an ni. Congress chu India ramah an tla chhe ta. President tur pawh an hmu zo lo. State inthlanah an arte lukawr lo chauh a, Mizoramah chuan Pu Hawla khan la kaihruai sela mla pali panga an nei mahna. Pu Lalsawta that loh theih lohna bawm an tih hi chu that theih reng reng lohna bawm tih tur nih zawk awm tak a ni, tiin Pu Thlenga chuan a sawi bawk. Mnf chu inthlanna kan hmachhawn tam tawh hle. MP, Lok Sabha leh Rajya Sabha, VC leh Local Council, LADC, SHC, AMC, Tuirial by election-ah chak zelin MADC-ah kan sorkar zel a, Pathian leh mipui zarah Pu Zoramthanga kaihhruai hi nakum kum tawpah kan sorkar leh ngei dawn, Resource Person Pu Thlenga chuan a ti bawk. Lawngtlaia Political Training-ah hian bialtu mla Pu H Biakzaua, Vice Chairman, Agriculture Development Board leh Pu Si Rongura, Deputy Leader, LADC bakah Pu Ngur Zamlova, General Secretary, General Headquarters, mnf, ten thusawiina hun an hmang bawk. Training hi session hniah thenin first session hi Pu Lalramliana Kawlni, President, mnf District Headquarters, Lawngtlai chuan a kaihruai a, second session chu Pu Lalzaawma Chinzah, Treasurer, mnf District Headquarters, Lawngtlaiin a kaihruai thung a, Pu F. Hrangtukhuma, GS, Lawngtlai District in District Report a pe a, Pu J. Kapchungnunga, GS, Lawngtlai District in Vote of Thanks a sawi bawk. He training ah hian mnf General General Headquarters atangin General Secretary te, Secretary leh Joint Secretary te bakah MNWF atangin mi engemaw zat an tel a, District Headquarters Lawngtlai atangin EM, MDC leh palai 300 chuang an tel a ni.